Dingpui hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Ih Pastor chhuahna bu kha ka han chhiar zauh va kan sawi fiah deuh va ih chutah chuanin tunah chuan Pastor chhuahna bu ni lo kha lehkhabu ka chhiar dawn nge ni a ka rawn sawi ang ka tia amaherawh chu tunlaiah hian zawhna ka dawn zin ve deuh zinga mite ih keimah pawn a chhana ka lo chhan ziah amaherawh chu ka sawi chian kuan loh deuh mai kha Pastor chhuahna bu ah hian tuna hmunah hian a lo awm a chu chu tunge enge a ni tih kha in hre theiin ka ring a kan chhiar zuai nge lai hi tawi te in ih. Bible chhiar ve lo te kha leih lawn chu an hmu ve thei lo va, Bible chu an zuan ka hle ka hlen a, dikni nei lo kawngah an kal a, tin thenkhat chuan Bible chu a helin an hel a, pi pu tuikhur an in ta a, a tia, pi pu tuikhur in te an nih kha tiin ka lo chhang thin a nih chu mi an zawhna chu chu an zawhna chu eng nge a ni tih kha in rawn hre thei dawn ni an zawhna kha ka sawi kher lo ang a, keimahn ka lo chhan thin dan chuan an ni chu pi pu tuikhur in tu te an ni ka tia ni. Chu mite chu engtin nge an awm tih kha kan han chhiar ange aw. He mite pawl hnih hnenah hian kawng vengtu chuan an kir leh tawh lovang, an kir leh tawh lovang tiin a au khum viah viah mai a. Tichuan tlang an liam a, ngawpui thimah an lut a, niin a en pha ta lova. Bohlenna a nih kha an kir leh tawh lovang a ti a, tin ding lam kawng dik leh tluantlingah khan kan rama mi hi an lo kal mup mup bawk a, a tia a ni. Chuan hetah han ka chhiar khan leh hret hret ang. Chung chu ahh pi leh pu tuikhur in tu te kha an lo lang leh a en ngun lai i hmu fiah thei ang an nun dan saw ei chawp nun a nih saw a ti a pi leh pu tuikhur an in vel leh lei lam sawmna leh insum theih lohna hmunah an ding a eh insum theih lohna a tih te pawh hi hmeichhiat mipatna te pawh a kawk vek aw a umm kawng dik ngainat lohna lei thlang an bar a sual lam atan chuan engkim an chan ngam a engkim an kalsan ngam a. Hun hnih an nei a, a ti engkim an kalsan ngam a tia nih chu. Hun khatnaah kha chuan thutakin a la en pha ruai mai a, a rukin an sual a, an tuikhur tui khan a hrai rul tulh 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 a, thutak kawngah an kal lo tulh tulh a, khawvel rawng khai diat an awrh ang a, mahni luak hnu an ei nawn leh thin ang a tia nih chuan hei an chhiar zel a kan englo ang a umm. Ih tin an pan ngawpui thim an liam ve leh chuan dan a bo ve dan a bo ve an ti a tichuan lehkha chheih ang hian thliin an hming leh an thil tih chu a rawn len chhuak chum chum mai a tlang leh lamah chuan a thla pheng phung mai a kal tum ve ten an chhar a an kal hlen ngam ta lo an kal hlen ngam ta lo va an kir leh ta nuk hlawm mai a chu tlang lang thei lam chu ni hian a en pha ruai mai a a piah lam chu niin a en pha tawh lo va chu tlang kal liam ta te chuan a room hian lei hi ril tak mai atang hian an rawn Ruh an rawn rut chur chur mai a. Ngawi rawh aw. Helai kan chhiar leh lawk a chhak hi tin an hun hnihna ah chuan an hun hnihna ah chuan an thenawm ten thenawmah an duh lo vang a, an kalna apiangah hmun an chang lo vang a, Zoramah an ni aia mak hi an la chhuak ngai lo a ni tih mipuiin an hriat hunah ram awptute thinlung an ti buai ang a, Paula an insiam ang a, Bible tel lovin an nung ang a, sual an ti pung ang a, Kohhran hote zingah hri tha lo an tuah lo ni ang a tia ni. Hei ka rawn sawi duh deuh kher a, a chhan chu pawi ka ti ve a nih chu hei tunlaiah ih Social media a chak em em a Facebook mai chu sawi loh hei Instagram te khatiang khan ih youtube lamah te thil engkim hi a rawn lar zel a kan thil tih hi lang lo hi awm meuh tawh lo a ni. Tin Pastor Chhuana hian thim thuah hnih hnuaia kan ram a luh huna awm dan tur hi thim thuah hnih thi kan ram chu hei Pathian duh lo zawng kan awm chuan thimah a lut leng a tikhan keimahni kan harh chuan ih kan tha kan eng leng kan ram te pawh rawn tha leh ang tih khan a sawi a sawi mai nih chu. Ih eng pawh chu ni se kan ram hian hmel fel liah pu a a chhuak tur thu a tal chhuah tur kan ram independent tur hi chu ram zawl neih zawng zawngin an sawi a mahse khami hma khanin hmana kan pi leh pu te hun lai atang tawh khan Zoram awm dan tur hi zawl neih te hmang hian a lo sawi thin a ah chung zawl neih te thusawi chu uluk taka kan ngaihtuah a kan en chuan engmah hi a inkalh lo a nih chu maw chuan. Tuna kan rawn sawi tura hi hei social media e en thin chang chuan youtube mai lo pawh en thin chang chuan in lo hria ang a ih tunlaiah hmeichhe pakhat lar deuh mai a awm ta a ni pawh khanin hmangaihna leh indona ah chuan engkim a thiang a ti thin a ni kha kha bible atang kan en chuan a dik lo hei dan a bo e tih ang chiah khan bible an kal hlak. an kal an kal ka hlen a tih mi khatiang kha a nih chu maw. Ih a nihna takah phei chuan kan bible hi Israel history ni kan sawi tawh ta ih Israel mite chu an indo chuan indo an indo a nih chuan Israel mipa te khanin an va hneh tak hmeichhia te kha duh duh a pawngsual leh khawih te kha Israel danah chuan phal lo a nih chu maw. An duh a nih chuan an sam an ziat kawlh ang a, an hruai hawng a inah nupui tan an nei thiang a, mah erawh chu an han khawih chhe zet a an duh leh lo a nih chuan chhiahhlawh khatiang a ih eng nge a nupui atan a duh leh lo nih chuan a free thei tawp a chhuak thei engmah harsat awm loin tih a ni. Chuvang chuan hmangaihna leh indona engkim a thiang tih a ih pawisak nei miah lo a hmeichhiat mipatna te hman a mahni taksa tan a tha lo meizial zuk te khatiang ruih theih thil te zuk leh hmuam te leh umm. Chhe tin reng mahni taksa chhunga Lalpan he kan taksa hi kan biakin tin a nana si, Lalpa chenna tur atana thianghlim taka a biakin a serh nen a nana si, ih tenawm thil tha lo tin reng kan taksa tana hriselna tan pawh a tha lo tur tin reng te kan dah luh bawrh bawrh ang chi te leh ih tin umm ih hmeichhia mipatna hi thianghlim taka nupa kar chauh a hmang tura a tih a tih laia ih. Duh ang ang a, a rem apiang mutpui ang kha ih thil bawlhhlawh leh tenawm a ni a. Marawh chu hei tuna hetiang ka chhiar pawh kha ka chhiar tirh hi mi Pastor Chhuana pawh ka han chhiar hmasak pawh khan ka hrilh fiah a ka sawi pawh khan mi hming sawi te a nuam lo ta ka sawi lang lo. Marawh chu hei social media a darh chak avangin in hre vek tho in ka ring a. Mahse hre tawk lo an la awm a nih ka ring a zawhna kha a rawn awm a rawn awm a. Eng nge i ngaihdan an ni ho kha eng nge awmzia an inneih dan te a chuti khati tih vel te. Zu hi sual a engai em tih te thleng khan min rawn zawt a nih chu khang tiang kha zu te chu bible ah pawh kan hmu vek a zu hi sual chu ti lo a sum ngainat hi sual tin reng bul a ni a ti mai a sualna chi hrang hrang a sawi a nih chu maw tho in a bible ah pawh amarawh chu zu tak hi sual a tih chu awm lo a amarawh chu khatiang a mi zinga va in tur a va tih Ih an nih phei chuanin khatiang khan hei ah an ka sawi thiam lo khang kha a ni ta a ni chu chuvang chuanin hei mahse tuna a rawn sawi ang chiah khian tin an hun hnihna ah chuan an thenawm khawveng ten thenawmah an duh lovang a an kalna apiangah hmun an hmu lovang a tih kha a rawn thleng dik chat a ni tunah pawh hian nihna takah chuan thenawm khawveng ten thenawmah pawh an duh lo a ih. An kalna hmunah te hmun an nei tam lo a nih chu. Tunah media ah te langsar em em mahse hmun an nei tawh lo. Tin chutiang bawk chuan pawl an insiam a ni. An tam zia kha kan hmung a, inneihna an buatsaih te pawn an tam em em a. Umm mahsela ih tunah chuan hei hetah hian a rawn sawi zel ta. Ahh kal tum ten. Kal tum ve ten an chhar a, chu lehkha chei ang mai hian thliin an hming leh an thil tih chu a rawn len chhuak ta chum chum mai a tih heng te hi a mak ka tia zawl neih thil hmuh ropui zia hi maw a mak lutuk hun kal turah tichuan lehkha chei ang hian thliin an hming leh an thil tih te chu a rawn len chhuak chum chum mai a tia nih chu leh eh tun hma chuan mobile phone te awm lo a social media te engmah khatiang a ni lo ta chutiang a nihna lai karah chuan. A hriatthiam fiah theihna tur berah chuan lehkha cheina thliina a han len ang khan an hming leh an thil tih te a rawn len chhuak ta chum chum mai a a ti ang chiah khan vawinia chuan an engkim mai hi miten an la tawh ta media a chak em em a thlalak viral video tawi te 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 pawh a viral zung zung a an thil tih rapthlak tak mai mipa chi hrang hrang hmeichhia te khatiang an in ahh hmeichhia mipatna kawnga tenawm taka an khawsak te an taksa Pathianin a ka chenna tur in tih a biak in tih a a sawi te. Zahpah nei lek lova ih ah a tenawm tinreng ti mai ang maw ka a thun theih zawng zawng an han thun a an han ti te a lang vek mai a nih chu meizial zu khu tulh tulh chunga an tawngkam te ah hmangaihna leh indona ah chuan engkim a thiang ti a ih bible kala thil an han sawi mai teng te pawh kha. Lehkha chaih ang mai khan vawinia chuan hei media ah a rawn lang ta phuk phuk mai a chutah chuan kal ve tum ten an lo chhar a an kal hlen ngam lova an kir leh ta nuk mai a tia nih chu chhungte tam takin kha mite support zawnga thil lo sawi pawh kha an ngam ta lova an let leh ta nual mai a ni khang te kha a rawn sawi teuh mai a ni zawl neih hian maw chuan ih hetah han tawi te kan rawn chhiar chhunzawm leh ang a tin kawng dik lama kal te kha chu an lo lang leh a he mite zingah hian ka puithiam leh zawl neih tam tak te an lo la chhuak chiam ang a tia nih chu. Ih engpawh ni se pastor chhiarna bu chu rawn chhiar nun leh kha ka tum lem lo a amarawh chu a thusawi tum ber hi chu bai hemi ina pastor chhuahna hna a thusawi tum ber hi rawn thlip nan a last a tawp khar nan khan rawn hman ka duh a Zoram hma hun lo thleng tur hi tam takin chiang takin a hmu chiang a party chungchangah pawh ah mnf an rawn din chhuah tur te khatah ih an thiante ruang chunga ih thu a ih an chil thli thla duah duah a thil awm chi zawng zawng te kha mnf hun lai Pu Laldenga hun lai chanchin te kha a rawn hmu vek mai a ni a sawi dik em em mai a ni chutiang zel chuanin hei P C te Congress te pawh an rawn lan te pawh a sawi vek mai a ni chu hrilhfiah ka hi a sawi ngai loin. Chutah pawh chuan hei mihlim ho ten a tih zpm tuna lo lang mek te pawn an ti ta mahse nakinah a rawn thim leh dawn Zoram hi maw. Chuanin bjp party pawh a rawn lang ta tlat mai nih chu khatah te pawh khan bjp party hi umm he India rama kan awm chhunga kan ram a independent hma a Lalpana ah huan a enkawl tu tur atana a tih ah Enge huan a mawi theihna tur atana a tih chu pangpar a tih kha hei bjp an nih zia te pawh a rawn sawi vek a hre vek a nih chu pastor chhawn hian a hmu vek marawh chu mite an lo kal a an thaw khum leh thin a a vuai leh sul thin a pastor te kohhran upa te a rawn sawi tel kher a nih chu khang teng te pawh kha a dik zia vawinia chuan kan hmu tawh ta a nih chu tikhawp hian kan insawi hlauhawm siak a. Ih sakhuana kawrah kan hmang zel a, sakhuana hmangin politics kan inbeih a nih chu a rapthlak hle mai a ni. Marawh chu engtik ni ah chuan Lalpa Pathian hianin chu a pangpar huan chu ih a rawn sam tawh dawn a ni a chhunga mipui te hi ah chu hun chu a rawn chu hun chu engtinge kan tih pas ah pastor chhuahna ni lo umm zawlnei dang ten an sawi danah chuan thim thuah hnih an rawn tih kha a ni. Chu chu maw a rawn sam hun tur chu kan hma hian eng nge lo thleng dawn a hun leh ni erawh chu a hriat lo va a hnai kuar nge a hla pawh ka hre chuang lo keimah pawn amaherawh chu ngei ngeiin Zoram hian hun thim kan la tawng ngei ngei dawn a ni a chhan chu Pathianin Zofate min hmangaih em em a kan thatna tur a duh a ih Pathian ring Israel te Pathian ring inti si hian ih milem Pathian be tute pawhin a min hmuhsit tur khawpin eiruak eirukna corruption leh eh. Tenawmna tinreng hur nghalna ui rena thlengin ti mai ang kha hmeichhiat mipatna thlengin ih hmuhsit awm ngawih ngawih in kan awm a an tan chuanin hei milem be tute ho hianin ih ih an sakhua awm tur hian min duh dawn lo a ni hei insawi insawi theihna ah chuan milem be tute hianin an lalram tih puitlin an duh a heng zawng zawng te pawh hi an lalram chu ti kha ti kan tia milem Pathian be tute hian anmahni Pathian biak hi ka lo be ve ang e. Pawh va ti ila Mizo ho hianin min duh ka ring lo kei chuan maw a chhan chu an rawn hmuh dan atang hian kan tenawm lutuk a ih belh chian kan dawl lo a ni vawiini thleng hian sawi tur a tam ngaihtuahna a ti hah a nih chu chuvang chuan pastor chhuana hian ih thu hi a rawn sawi dik zel a engkim mai hi. A thuziak hi uluk taka kan en a, ih thlarau thianghlim hriatfiah thiamna kan dil a nih phawt chuan ih min hriatfiah tir a nih phawt chuan kan hrethiam dawn a ni. Vawinia hian eng ang pawhin ti ti mah ila hetah hian a rawn sawi leh ta engtinge maw chi hrang hrang ka sawi ka chhiar tawh lo ang ka ti na chu maw ih hrui khat vuan ula ka then kai ang chu u tih kha ka rawn sawi thin a kei chuanin kha kha. Kan vuan lo, vawiin hian hmuhsit kan tawk nasa lutuk. Ih, hetah hei a lo kal a, hmanah ka hma lo thlawk tawh, chatuan lungpui kha a lo thlawk leh a, hei Israel-na ania maw? A lo au leh ta loh lo, chatuan lungpui a tih kha Israel-na. Mahar mahar Sabbath lai ka rel a, ka rel zo tawh. Hei a rawn thlawk lut leh vawi hnih vawi thum chuan hrui khat kha invawn tlat chuan malsawmna maicham a hruai thleng ang che u, Lallukhum inkhum ang tiin lungpui chu thlawk leh chu vanah a hawng leh ta a tih kha. Hrui khat hi vuan rawh u a ti reng mai ni chu hrui khat vunna chu kan hnam bo kan nihna kan inhriat chian a Israel kan nihna hi kan pawm a ngai a ni. Vawinia hei Pazaia te pawhin Zoram thar mi te pawhin an han tlang au pui a Israel nan han au a awih lo an tam a nih chu. Marawh chu kawng leh lamah chuan ka ti a enga ti nge le Israel na kan pawm a nih si chuan an ni ho pawh hianin umm Israel te Pathian dan leh thupek chu han zawm ngam ta sela, hei Holy Bible kan nei vek a, Bible ah engkim a inziak a, Israel te Pathian chuan a mite chhinchhiah nan Sabbath te a siam a, chuan ih hun hun chi hrang hrang hunpui hei kalhlen kut kan tih eh kan tih te leh. Tawtawrawt kan tih te maw khang tiang kha ih bawk te kut kan tih te khang kha kut ni te a rawn siam a ni chu bible a heng te hnual san vek si zawm lo si a mihring phuah chawp ah daih mai phuah phuah chawp lutuk mihring phuah chawp daih mai ang chi te an han serh ta daih mai te hi engtin nge independent hi an hmuh theih ang le ka ti a theih loh ni chu Israel kalkawng hi kan zawh phawt a ngai a chu tur chuanin ih pastor chhuahna bu ah chuanin. In ram chu khaw khawthlang diar khimah in lut anga khawchhak diar khimah in lut zawh in lut ngei dawn a chumi zawhah chuan hmel fel liahpuiin a tal chhuak ang a tia a ni. Chuvang chuanin ih keimah a Pathianin a min rawn hriat fiah tir danah chuan hrui khat vuah nula ka then kai ang che u tih hi Israelna a ni tiin ka lo au a. Chu Israelna chu kan pawm lo a nih si chuan vawiin hian he India rama kan awm chhung chuan kan ram hi tih hmasawn leh Lalpan Zofate kan ret theih a phal lo va. Kan nawmsakna tur chuan ih bjp party lotus min pe a mahse chu chu kan insawi chhiak siak chhiat a sat eh siak hlawm a chuvang chuan a par vul thei lo va Zoram hi a hnufual state dang zawng zawng zingah a hnufual chho zel a. Leiba kan ngah em em a. Chuvang chuan engtik ni ah maw chuan Pathian thinur hianin ih he Lalpa huan chhunga keini hi min la sam dawn a ni mipui te hi. Chu hun chu a nghahhlelh awm loh a rapthlak dawn lutuk a nih chu. Chuan chumi zawhah chuan chu min samna tur hmanrua ah chuan khawchhak diar khim a tih avangin khawchhak China a ni tih hi tam takin an sawi a, a ni lo tih ngam a ni miah lo a nih chu. Zawlnei dangte pawn an lo sawi danah eh a evidence ti mai ang a proof na angah khan a awm ve thlap a nih chu. Chuvang chuanin China ral lian kan sawi fo hi engtik ni ah maw chuan rawn thlengin i che thei map lovin min la sam dawn a ni. Sam tih khan a sawi kim hle mai a ni. Huan kan sam chuan eng nge kan tih chuan hnim te kha a thlu pawp pawp thin a, an thi mai thin a nih kha maw. Chu chu he huan chhungah keini Zofate a cheng te hian kan hma bak tur kan dinhmun tur a ni. A chhan chu India ramah kan awm a, India ram central thuneitu te ber kan do tlat a, kan insawi theih khum a, ih chuti khati Hindu ah min leh tir an tum tih phuah chawp lutuk min leh tir dawn lo chatuan pawn min duh lo keini hi maw an an hmuh danah chuan heng milem betu tena min hmuh danah hi chuan Mizo hi chu kan tenawm lutuk an tan chuan ek thluk pawh kan ni lo. Kan tenawm lutuk chu chu ni tawp mai a ni. Hei an haw viau ang huat chu ah haw mahsela thu dik a nia. Tunah pawh kan hmu reng a Zoram chhungah engtianga sualna nasa nge ih thenkhat chhungkaw tam tak te ah chuan felna ih tha tak tak a awm mai thei mahse ah mi ina khawvel ina min thlir dan leh min hmuh danah chuan kan ram hruaitu te awm dan te kan ram hruaitu hmasa awm dan te an hausakna te an neih leh tiang te tu emawni mla a lo tling a umm. Mla a nih hma atanga a hausakna te a nih tawh hnua a hausakna te corruption hluar zia kha ih khawvelin an hmu vek a nih chu a thup theih loh a nih chu. Chuvang chuanin maw ih ringlo mite tan hianin ringlo kan tih milem Pathian betute tan hianin keini Israel te Israel nung Pathian betute hi engmah kan ni lo a ni tih hi. Chuvang chuanin sawi tur avang lutuk. Kei pawn sawi tur ka hre lo, sawi tur tam tak awm mah sela ka ham hei ka bang bo ka sawi tur tam tak ka sawi zo tawh a, min awih tu aiin min awih lo tun la tam zui bawk sia maw, chu chu ka sawi theih ni sela tun hun atan chuan duh tawk phawt ang tih tur ka ngah bawk sia maw.